ole kalau lang le ta a tun tuma karun ei tur chu rutuai bol ania rutuai re phei hi rutuai bol ania chuan hei hi bawkbawn hnapi nina kan ania chuan an ṭam bai chuan hei hi an ṭam tui hang chawhmeh ka nei ang ang hian kan mukbang thin dawn a chuan sa ka ye peng khan na ti vai tlem ve ti chuan hi awm zia a then chu kamit a liam a khatiang wang han sa hi ka i tam ngam lo a miang hrisel vela chuan hei ei chau tawp ka duh ve lutuk mase ka taksa na ngei lo pa khanin ka ei tam ngam lo a sangha ti vel chu hot chuang lo a lui lam sa hrim hrim hi chu acha bawkbawn kan tui tok hnapi nina kan he
Ta